Le, tukinah hian kan thupui tur chu Krista rilru i pu ang u tih a ni a. Beirual zirlaiah khan Krista rilru awmzia kan zir a, mahni duh dan zawng zawng, mahni an mahni ama duh dan zawng zawng bun ruak vekin ka pa ka zero ta, ka pa ka nun a ruak ta i thuin rawn chhungkhat rawh le tiin, Lal Isuan a nun kha a pa thuin a chhung khat a, Keimah duh danin engmah ka ti lo, mi tirtu ka pa duh ka pa duh dan zel a nung ka ni, ka pa min tirtu a duh ang leh ruat ang zel a awm tur ka ni a, ka duh dan hian engmah ka ti thei lo tiin Lal Isua chu mihring angin lo piang mah sela, mihring anga a duhna te pakhat mah ti lovin a pa duh danin a nun a hmang tluan a, amah a inphat ral raih mai a ni. Pathian anga awm a, Pathian tluk a awm thei kha chutiang chu thlak lelh theih a ni lo. Khawvel mihringte boral tur a en khan a khawngaih a, a hmangaih a. Hetianga Pathian tluk leh Pathian anga awm reng thei hi ka ni lo. Beram zawngin thla lerah ka kal dawn a, chuvang chuan an hnenah mihring anga piangin an hnenah ka kal dawn a, anmahni tlan nana ka nun ka hlan dawn a ni tiin Lal Isua chu mihring angah lo piangin amah leh amah a intitlawm ta. Chu chu Krista rilru kan tih kha a ni tih kan zir a. Tichuan Krista rilru chu chhiahhlawh rilru a ni tih a zanhnihna kan zir a. Lal Isua chu chhiahhlawh a ni. Khawvel mihring danah chuan a bel hmeh a pion ko kal thei dinhmun a awm te chuan a mahni inngaih ropuina te hi awm ve thei a ni. A promotion ka hmu a, hei ka hnuaiah staff chuti zat ka nei ve ta tih te hi mihringah chuan ropui kan tehna a ni thin. Nimahsela Lal Isua'n ropui duh inzingainawm a nih chuan mi zawng zawng chhiahhlawh awm tur a ni. Pathian ngaia ropuina chu tlawm ralna hi a lo ni a, chu chu Krista rilru a ni a, chu chhiahhlawh rilru pu chuan Kohhran hote hian rawng kan bawl ngai a ni tia kha kan sawi a. Tunlai khawvelah Kohhran mipuiten in pan ngam loh, in approach ngam loh, harsatna in nei laiin approach ngam loh nih te hi a hlauhawm a ni. Vawiin Kohhran hruaitute pawh kan in en tlan nan, Pastor te nen kan vaia kan in en tlan nan a pawimawhin ka hria. Kuminah inawkhlum pali kan neih tawh, kan Kohhran an ni lo chung hian kan na ngawih ngawih thin. Aw, hemi rilru a pu tih hi hria ila aw, lo koh hman tal ila tih hi rilru awm thin. Kohhran mipuiten in mamawh ngawih ngawih lai, in harsat lai, in mangan lai, tunge ka pan ang e, ka nun hi kan ning tawh a ni tih rilru te in put lai hian in pan ngam loh nih hi kan hlau. Chuvang chuan vawiinah hian Kohhran hruaitute harsatna kan tawhin pan ngam rawh u. Tin Kohhran hruaitute pawh kan inhawn a ngai. Chhiahhlawh rilruatu pawh min mamawh hun apianga rawngbâwl zak thei tura kan inhawn a ngai. Kan khawvel hi harsatna, rilru hahna tur a tam lutuk a, depression kan tih te nasa lutuk tawh a. Chuvang chuan mi tu pawh tana approach ngam, pan ngam ni tura kan nun hi chhiahhlawh rilru kan pu ni tih min min approve a ngai. Chhiahhlawh rilru hi ka pu ve in ka hria a kan ti mai thei. Mi ten chu chu min hmuh dan a ni. Approval hi mipuiin an nei em tih a hi a pawimawh em em a, chhiahhlawh rilru kan put thar a ngai, kan khawvel hian chu chu a demand a ni tih kha kan zir a ni. Nizanah Krista rilru chu thu awihna a ni tih kan zir a, Pathian fapa mah ni sela a thil turah te chuan thu awih a zir tih kha a ni a, chu rilru chu chu Krista rilru chu i pu ang u tih hi zanin vawiina kan thupui chu a lo ni ta a ni. Krista rilru a inngaihtlawmna ropui tak inphum ru hi Bible-ah hian tirhkoh Paula hi a hmu chiang ber a ni maithei. Petera ten helam hi an sawi lutuk lo va, Jakoba te pawhin an sawi lutuk lo va, Johana te pawhin an sawi lutuk lo. Pathian hmangaihna leh khawngaihna te, a chhan chhan damna chungchang te mawi takin Thlarau Thianghlim thu te an rawn ziak a. Paula erawh chuan Krista rilru hi a lo hmu chiang em em mai a. Petera lehkhathawn pahnihna bung 21 ah chuan heti hian Petera'n Krista rilru kan put ve theihna tur atana thil pawimawh tak a rawn sawi a, A hnia ka inzuina turin entawn tur a hnutchhiah cheu kha. Khawvelah hian tute nge kan entawn thin? Hei thalai zingah mipa Korean hair style buang thik thek khuih duh dah kha awm lova ka lawm hle mai. Kan ngaihsan zawng te chu kan entawn thin a ni, tiraw? Lal Isua entawn tur min hnutchhiah a, khawvel mite entawn hi awl em em. Tukinah hian Petera chuan Krista rilru kan put theihna tur chuan a hniak entawn tur sul hnu a hnutchhiah chu kha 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 entawn ula, tichuan Krista rilru hi in pu thei ang a ti a ni. Philippi Bungthum chang 70 kan chhiarah khan, Unaute u, mi zirtute lo ni hlawm rawh u. Tin entawn tur keini min nei a ha han tia. Hei hi a version dangin ti zawng hian sawi ta ila. Unaute u, Philippi khua a Kohhran member te u, kei Paula leh Krista ka nghawng kawl bahpui te u min han en teh u. Keini ho hian Kris hei keini ho min han zir teh u. Kan nun hi entawn rawh u. Lal Isua kha in mitin in hmu pha lo. Lal Isua kha engangin nge hmel in hmu hman lo. Mahni lawka Kohhran lo piang tir in ni. Rinna naupang te in ni. Lal Isua kha hmu hman lo mah ula, Isua kha engang nge tih hriat in duh em? Hei keini ho hi min entawn ula maw le? Kan nun dan te hi zir ula maw le? Keini ho hi min zir rawh u a han ti a, a van chapo thlak e tih tur kha nia tiraw. Polycarp-a pawh Kohhran pa te zinga ka ngaihsan. Tan inah tang a, i Pathian hi phatsan la ti chuan kan chhuang che kum 84 ni tawh a. Tih duh dah han tura han hrem leh tlak pawh i ni tawh lo. Chuvang chuan Lal Isua hi phatsan la kan chhuang che nga, hrem lovin i chhuak mai dawn alawm an ti a. Polycarp-a chuan, Kum 84 ka lo zui chhung hian ka Lalpa hian vawi khat mah min phatsan lo va. Kei ka kum upat ka hun nu nung lamah hian kei hian ka phat hnu hnawh ang maw a theih loh? A ti tlat a, tichuan Putar mah ni se tih hlum a lo ni ta. Kha Polycarp a kohhran pa khan heti hian a sawi a ni. Tang zinga mi pakhat khan Polycarp a nun kha zel a mi kha en a, A awm keuh keuh a, a nun a mawi em em, he pa hi engtia rawn tang ve ringawt nge ni le? Thil sual ti hmel pawh pu si lo a tih ngaihtuahna kha a rilru a lo awm a nia. Tichuan chu pa chuan ka pu engvang ata nge ni? He Lal Isua ringtu ka nia, ka rinna avang a ni, a inkawm chho va. Ka pu, a nih leh i Pathian chu a van duhawm em? Chutianga misual ngaihsak, misualte lam atanga misualte ngaihsak thin Pathian a nih chuan i Pathian chu, Eng ang mi nge min hrilh chiang thei em? Polycarp-a chuan, Ka Pathian chu maw keimah ang hi a ni. Chu tlangval chuan, E ka pu, i Pathian chu nangmah ang a nih chuan vawiin atangin rin ve ka duh a ti. Krista nun ṭawmtu tak tak te chu an nun hian thu a sawi ṭhin a ni. Thesalonika thawnkhat bungkhat chang ruk kan en chuan Paula'n heti hian a fakna thu hmuh kan hmu a. Thu chu hrehawm tuar chungin, Pathian thu chu hrehawm tuar chungin Thlarau Thianghlim an lawmin, Thlarau Thianghlim a lawm tlatin hrehawm an tuar ngaihtuah kha chuan lawmna tur awm lo, tih duh dah tawrh kha lawmna tur awm lo. Amaherawh chu, thu chu hrehawm tuar chunga zawmin, amah Thlarau Thianghlim zawkah lawmin, in lo pawm a, keimahni leh Lalpa zirtute in lo ni ta hi a tian fak ta a nih chu. Helai Thesalonika Kohhran hote hi an thlarau chan a dik em em mai a, tuarna chunga thlarau thinglima lawm chungin Paula leh Apostol dangte nun dan zirtu niin Lalpa nun zirtu an lo ni a, Paula hian a fak ta a ni. Krista rilru tih hi mihring tisa pute tan put theih pawh ni dawn a mi? Tih te pawh zawhna a awm a, hmannia kan beirual thu zir hi chu ṭha mahse Krista rilru kan pu tak tak thei dawn a mawni mihring te tan tlin chi pawh ni mal a ni em a ni le tih hi kan inleng pakhatin a sawi a, i inpek pumhlum lo chu a ni thei lo vang, i inpek pumhlum chu a ni thei ang, inpek pumhlumna hian a thei a ni kan inti a, Tirhkoh Paula pawh hian engtin nge? Keini erawh hi chuan Krista rilru kan pu a ni a han ti mai te hi a va han chapo thlak em tih tur kha a nia. Amaherawh chu engvangin nge Paula hian heng te hi a lo sei mai theih le tih hi a tawp nana hmawr bo nana sawi ka duh a ni. A lo thei a ni. Korinth thawnkhat bung hnih chang ruk leh chang 60 inkar kan chhiar chuan thu tam tak Paula'n a sawi a. Pathian finna tih kan hmu a ni a thupuiah khan. Korinth thawnkhat bung hnih kan han keu chat khan chang ruk thupui chu a sub headline a chu. Pathian finna tih a ni a. Khawvel miten mihring finna an inzirtir thin a, Greek hoten Plato-a philosophy an inzirtir a, an inzirtir chhawng zel a, finna hmangin Pathian te an zawng thin a. Thufing te khan ngaisang em em mai a, finna khan ngaihlu a ni. Mihringin a neih theih sang ber chu finna hi a ni an ti a, chuvang chuan tunlaia changkang kan tih ang deuh hian an hunlai an ngaihsan chu mifing kha a ni. Nimahsela Tirhkoh Paula chuan mihring finna in Lal Isua Krista thu te hi zirin, mihring finna in inchhek khawlin fing hle mahsela Pathian rilru an hre phak chuang lo a ti. Tui nge Lalpa rilru hre tawh amah chu zirtir thei? In fing hle ni lo mi? A nih amaherawh chu fing hle mah ula Lalpa rilru chu tunge hria a, amah chu zirtir thei awm che u? An tia zawhna an zawt a. A dawt chiah Paula'n a sawi chu, Nimahsela keini chuan Krista rilru kan pu a ni. Krista rilru hi kan hria chauh a ni lova, kan hriat Krista rilru hi kan pu a ni, a ti. A van ropui em, Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu Paula te nuna Krista rilru lo awm tawh chu keini ah hian awm ve rawh se. Chu Krista rilru chu i pu ve ang u tih kan thupui hian kawng thum kan zir tur min kawhhmuh hian ka hria a. Pakhatna chuan Paula ten Krista rilru an pu anga kan put vehna tur chuan Krista nun dan zirtu kan nih ve a ngai. Thlarau thil pek chang chhah tak mai Korinth Kohhran khan Krista rilru erawh an pu phak lo. Tawng hriat lo te, a zirtir theihna te, thuhril theihna te, a taksa chetna kan tih ang thil rang rang thlarau thil pek kha dawng chi kim hle mah sela, thlarau thil pek chu a phu lo te nena thlawna pek a nih avangin an chang ve a ni mai. Amaherawhchu Krista rilru erawh an pu phak lo va. Chung ho hnenah chuan Tirhkoh Paula'n heti hian a ti a ni. Ka nun dan hi entawn ula, ka nungchang hi zir rawh u. Krista nun kha ka zir chhuak tawh a, kei leh Krista chanchin tha nghawngkawl ka bahpui te hian Krista rilru chu kan pu tawh a, chuvangin keimahni ho hi min entawn rawh u. Keini pawhin Krista nun kan lo entawn a. Kan lo zir chhuak tawh ang khan keini chuan hrehawmah pawh lawm dan kan thiam a, rilṭamna hmunah pawh rilṭama awm dan kan thiam a, tlai leh puarna hmunah pawh tlai leh puar a, u chuang tak ni lo tlai leh puar rilṭama awm dan kan thiam tawh a, eng ang pawh hian awm ila nun dan kan thiam tawh. Lal Isua Kristan nun an neih nan tam tak an neih nan a lo kal ka nia tih ang khan nun tam nun daihzai eng ang din dinhmunah pawh a awm dan kan zir chhuak tawh a, Lal Isua lawm zel nun hi kan zir chhuak tawh. Chuvang chuan kan nun hi entawn ve mai rawh an ti a ni. Vawiinah hian keini pawhin Lal Isua nun dan kan zir a pawimawh. An nunna harsatna te, tihduhdahna leh hrehawmna hnuaiah te khan a taksa hling anga vit ngat ngattu tihrehawmtu a nei chung te khan Krista nun dan an zir hram hram a. Paula te nuna duhawm tak leh Paula te ka atanga Pathian thu tha tak tak lo chhuak hi Krista nun dan an zir hram hram an tur hram hram avanga a rawn zi chhuak a ni a. Vawiinah hian kan testimony ropui tak tak te hi kan hlimna hmunah aiin kan harsatna hmunah te, kan bawrhsawmna hmunah te hian a ni fo thin. Chuvang chuan hrehawmah pawh lawmin awm bawk ang u tia Paula ten min fuih ang hian hrehawmna hnuaiah Lal Isua nun zirtu kan ni a. Khawvelah chuan hei. Company te hian tha tha lai ho rilru te hian han hip thiam khawp mai a, Nike company in just do it tih an rawn tih chhuah tir te khan ma tlangval tunlai ve duh ho kha chuan just do it tih chuang hak kha kan duh a, a chhuk thla zawng te kham phei zawng te in just do it tih kha ti ro. Nimahsela, khang slogan te kha thalai te rilru suk thlek thlir an rawn phuah chhuah slogan nalh tak tak a ni. Amaherawhchu. Pawisak nei lo tura inzirtirna te pawh ang a ni. Ti hmiah mai rawh, ti hmiah mai rawh, hreh suh, eng pawh ti hmiah mai rawh intihna ang kha a nia. Khawvel inzirtirna chu chung te chu a ni. Khawvel nunphung kan entawn dawn chuanin Krista hi kan ang lo tulh tulh dawn. Chuvang chuan ringtuin. Lal Isua, Lal Isua Krista zui a tum a. Ringtuin Lal Isua an a tum a nih chuan a an tum Isua entawn a ngai. College kal laiin look alike tih te hi kan uar thin a, a thenin Michael Jackson ang deuhin an rawn inchei a, thenkhatin eng nge ni Charlie Chaplin ang deuh te an rawn inchei a, chutiang chuan look alike ah khan tuemaw an an tum thin. Vawiinah hian mi an kan tum chuan an hair style te an fashion te an tawngkam te kan zir thin. Hei tunlaiah zaithiam eh Ariana Grande hi kan hriat a, zaithiam hrang hrang ho aw phawi a zir a, Mahni khanin an sawi an sawi kan en ve chin teng ka te ka en a, Mariah Carey te, Whitney Houston te, Celine Dion te, ah tu tu nge ni ah Christina Aguilera tih te, Britney Spears tih te ho an aw phawi ang chiah ang em em khan a zir a, mipuiin kut an beng an an au dur dur mai a, tiang khan an kan tum te chu an zia kan zir thin a ni. Tukinah hian Lal Isua Krista rilru kan putna tur chuan amah Lal Isua kan an tur nun ngei leh a thil tih dan te, a nun zia te hi kan entawn a ngai, Krista nun zirtu kan nih a ngai tih hi Kohhran to ten i hre thar teh ang. A dawt leh ah chuan Krista rilru pu tura pawimawh em em Paula nuna kan hmuh chu Kraws a ngaisang ber tlat mai a ni. Mahnia tunge ni zaithiam mipa rawn lar deuh mai Justin Bieber hi a concert hnuhnung ber kha YouTube ah kan thlir chhin a, ani hi an concert hnuhnung ber kha YouTube ah hmuh theih ang ang kan zawng a kan en a, mipui ho in an lawm zia han lawm zia an au a, an ziang an beng kut an beng an khek tuar tuar a. A, an in ko ki chhuan a, an kawr an vai a, an van ngaisang tehlul em. Khawvelah hian kan ngaihsan zawng te ka sawi ang khan Korean ho a culture te kan ngaisang a, ka la khawm a, internet a ka hmuh theih chin a sam ti danglam Korean ho style a danglam tak tak a inchei ho thlalak hi ka la khawm a, ka nei teuh tawh mai a. Nakinah remchanga la eng lo vang ka tia ka la khawm a, a then hi chu a uih hmel an uih hmel deuh te hian ka ria, hang ve tak tak a ha fai vak lo sam han tih ang a ti phir si vel te kha min ti chhe zawk daih a ni. Kan ngaihsang zawng te an kan tumna lamah hian kan chhe thul thul a ni tam tak chu an hawi em lo turah ngai ila kan awm lo bawk a kan sawi mai mai ni chu. Tirhkoh Paula khan ama lamah chhuan tur han zawng duh se lang chuan, E khai, kei hi maw, tunge nih min ti maw? Juda mi, Kilikia rama khawsa leh piang tarsa piang ka ni a, niriat nia serhtan ngat Mosia dan zawm kha ka nia, chu chauh ni lo Rom mi ka nia, a, Rom mi ka nia, Juda mi ka nia, dual citizenship nei kha ka nia, thiamna lamah pawh kan hun laia na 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 chuanin, a. A tawng sang ber pawl Gamaliel-a hnuai atanga zir chhuak ve ngat kha ka nia. Pathian tana thahnem ngaih lamah phei chuanin kohhran ti duh dah ve ngat kha ka ni a. Chu cho ni lo dan zawm lamah Mosia dan zawm lamah pawh sawisel bo ka ni ve ngat a ni, Philippi bung thum chang rukah a sawi a ni. Tisa lamah chhuang duh dawn se lang chuan chhuan tur a nei tha lutuk. Nimahsela Tirhkoh Paula chuan Lal Isua nun a han zir tak tak chu Lal Isua nun dan a nun tum a, khawvel a han hmachhawn tak tak chuan ama lama a inchhuan tur te kha a tla zel a, a nunah Kristan a chang tam tulh tulh a, a tir Lal Isua nun a zir tirh a, a khup thleng Lal Isua'n a luah hnuah Lal Isua nun chu zir zelin Lal Isua Kraws-a chu a han hmu fiah a, Kraws-a chu misual ber thihna hmun, Hmusit te, mi hmusit awm ten khen ve na hmun ni mah sela, chu chu chhandam a nihna hmun a ni tih a an hriat chit chian hnuah te chuan a Kraws lo chu ka chhuan lo tur zia mai chu tiin Kraws hi an ngaisang ta a. Lal Isua nun a zir zel a, tichuan Lal Isua na nunah a kawng thleng a lo chang ta. A duh tawk mai lo, Lal Isua nun chu zir zel a, tichuan a tisa na tla zel a, a tawpah chuan a chhip thlengin Lal Isua'n a luah chhuak ta a. A nun zawng zawng Lal Isua'n a chan hnuah chuan Kraws hi a bak ngaihsan tur, a bak chhuan tur ka nei tawh lo. Tam tak chuan an bike thar te an chhuang a, tam tak chuan an iPhone te an chhuang a, tam tak chuan an thil thar nei te an chhuang thin. Tirhkoh Paula chuan kan Lalpa Isua Krista kraws lo hi chu engmah chhuan ka tum loh zia mai chu. Tirhkoh Paula hian engvangin nge chutiang taka Lal Isua kraws hi a chhuan kan tih chuan kraws a hmu chiang a, kraws a tur ai tuartu a hre chiang a, chuvang chuan khawvelah aia ngaihsan a nei lo va, a aia ngaihsan a neih loh chuan a nun zawng zawng a nei a ni. Vawiinah hian khawvel thil ngaisang tel chung chuan Krista rilru tlu thei lo. Kei pawh Lal Isua Kraws hi ka ngaisang ve tawh ang. Lal Isua nun hi zir hian Lal Isua nun hi entawnah, model-ah hmangin Lal Isua nun dan anga nun hi ka tum ve tawh ang. Chutianga theih tawp kan chhuah chauhin Lal Isua Krista rilru hi kan ṭawm thei dawn a ni. Lal hnih rawng inbawl thei lovang. A ti avangin khawvel mite entawn chungin Lal Isua Krista kan ang thei dawn lo. Mihringte hian ngaihsan hi kan ngah viau a, khang avang khan footballer Ronaldo ka ngai ngaisang tawh suh u, Messi ngaisawng tawh suh u tihna a ni lo. A ber hi chu Lal Isuan a hauh zel tur a ni tih hi a ni. Kan society ah pawh tun hma chuan driver ngaihsan vang lai te chuan Tlangval zawng zawngin driver nian chak a, driver seat a thu pa ni tur phei chuan tlem a hmel tha ve deuh nu lai maw? Ah, nih te kha ngai thin a ni, driver ngaihsan vang lai chuan sipai ngaihsan vang lai lo chhuak leh a, tlangval kei ka ni ti chin chuan sipai a tan ve an chak a, tiang khanin ngaihsan a inthlak fo thin. Vawiinah hian khang kha kan ngaisang lo tur a ni ka ti lo. A ber hi chu Lal Isuan a hauh tlat tur a ni. Lal Isuan a chang tur a ni tih hi a ni. A tawp berah chuan Tirhkoh Paula'n keini erawh chuan Krista rilru kan pu a ni a tih chhan chu a hma lawmman tur a thlir tlat vang a ni. A hma lawmman tur kha Tirhkoh Paula khan beiseina lawmawm, blessed hope, a ti a. Chu chu thlir khan nakina ropuina lo la lang tur te chu A, hei nakina kan hma ropuina lo la lang tur te chu he khawvel a mi kan tuar te nen khaikhin chuan engmah tham a lo ni lo. Lal Isua vangin min hlap a, khawdaiah thi kalsanin min kalsan a, ringtu tu tu te emaw khanin min rawn nang fuh a, ninah min hruai a, a, min silfai a, damdawi te min hnaih a, tiang chuan ka rawn dam chhuak leh hram a. Tanin a min khung a, a, chirh ui tak takah te, a, min dah a. Tiang chuan lung te min deng a, min den hlum an tum a, thil lo a ruangin ka chhuak hram a. Aw, mihring lamah hi chuan a va han re theih ve thlak thin. Hetiang lo deuh zawnga Lal Isua rawngbâwl dan te awm lawm a ni le tih te pawh a lang ve thin. Nimahsela, he ngang tuarna te hi Nakina kan ropuina chan tur nasa lutuk ngaihtuah hi chuan a inthlah lutuk a, engmah tham a ni lo a ti. Khawvelah tuar lutuk Lalpa tan awm thei lo, nakina kan ropuina tur ngaihtuah hian tuar lutuk awm thei lo a ti a. Engvangin nge Paula'n heng te hi a sawi kan tih chuan Lal Isua nunah khan a lo lang leh reng mai a, a hma hlimna ropui tak, a hma hlimna nasa tak awm avang chuan tuarna te chu thlang a ti. Hebrai ziakah kan hmu. Lal Isua chuan a hma hlimna nasa lutuk mai, lei leh vana thuneihna zawng zawng pek let a nih leh hun tur te, khawvel chunga roreltu a nih leh hun tur te, a Pathianna dinhmuna mihring anga tlawm taka lo pianga a siam mihringte nghaisaka awm tawh lova a Pathianna dinhmuna a kir leh hun tur te ngaihtuah khan hrehawmna chu a thlang a, tuar chu thlang a. Lal Isua rilruah chuan a hma hlimna awm nasa lutuk avang chuan tuarna chu thlang a. Chu chitirko pawla ten an lo entawn avang khan Lal Isua nun zirtu an nih avangin, Ekhai, khawvelah hian ka tuar lutuk, hetiang em em hi chu ni tawh bik lo tih tur a ni lo ve. He khawvela Lalpa avanga kan tuarna te, kan retheihna te hi nakina ropuina lo la lang turte nen chuan tehkhin tham a ni lo, a ti a ni. Mosia khan Pathianin ram tiam a kawh hmuh a, a mi nuaihsawm vel kha hruai turin a ti a ni. Nau chhumchhia nen an ranrual nen an van cheng chhang chhe dawn e. Thlaler tui awm lohna hmunah te an kal tlang dawn, a van huphurh awm e. Nimahsela Mosia'n chu chu engvangin nge thlan? Ram tiam Kanaana khawizu leh hnute dui luanna rama kal kha Mosia'n engvangin nge thlan? A ram tiamnawm tur zia a ngaihtuah a, a kotu a thlir a. Chuvang chuan Aigupta rama a ro chan tur te ai chuan chu chu ro tha zawkah a ruat a ni. Vawiinai keini chuan. Khawizu leh hnute tui luanna ram kha kha ti taka Mosia ten an ngaihhlut lai khan an va kal a, a faisa nei miah lo. A lo a leilung a tha a, an thawhrimna rah kha a hlawkna an tel a ni zawk a ni. Chutiang ang mah Mosia ten thlalela lei ropuiin an kalsan phal lai khan keini chan tur chu a faisa Mizo Kristian ma maw a mithi khuah chuan a faisa ringin hnathawh ngai tawh lovang tih kha nat lungngaih hrehawm ṭah mittui tlak a awm tawh lovang nuam zawng zawng kan nei tawh ang. Chu chu Venai Lal Isua nun zirtu leh Lal Isua nun ṭawngtu ni tura atana kan inpek pumhlum ngam chuan Mosia te aia chan ṭha zawk kha kan chang dawn a nih chu kan van ni hlawh em tiraw? Ro ṭha zawk kha chatuan atan kan chang dawn a, kan hma chawimawina leh kan hma hlimna nasa lutuk mai awm avang chuan keini ho hian Vawiinah hian Krista rilru kan pu ve ngam mai dawn lawm ni? Vawiinah hian chu rilru chu ṭawm tur hian kan inpe ngam ve mai dawn lawm ni tih hi Kohhran hote inzawt thar leh ila, Krista rilru i pu ang u tih a kan thupuiin min sawmna hi aw le ti a, Lal Isua Krista rilru pu tura Vawiinah Lalpa tan a thar a kan inpek thar leh a pawimawhin ka hria. Lalpan a thu kan zah tan malsawm rawh se. Amen.